Kan Ṭawngkam Chhuak Thiltihtheihzia, The Power of Words. Ṭawngkam chu ralthuam le damdawi ani. Chibei vek ule sharing mizo channel atangin kan hlauhawm le acheu kan channel atang hian lekhabu chairman lo te tan khove lekhabu thaber berte akhai khomin minute tlem te chunga isha thiam ngal mai thei turin kan ron chap chhuak thin ani voin hian kan Ṭawngkam Chhuak Thiltihtheihzia kan zir ho dona atop thlenga minlo ngai thlak sak turin kan soma che meizial bo ma hian meizial zuk hian mi atilum thei smoking kills tiin lian pui puin anziak thina kan hlau thin ma se voin hian meizial aya hlauhawm zawk mi nun ti chevek thei le chumi rual cha chuan thina hial ma chhon to po tinung thar le thei tu thil pakhat chungchang kan soidon ani chu thil danglam tak ani lo ni tin darkar tin i hmui aṭanga lo chuak i Ṭawngkam nge hi ani World Champion of Public Speaking lo ni to Mohammed Qahtani chuan Ṭawngkam chu thiltithei tak ani a i ralthuam ani theia i damdawi ani thei bawk tiin alo soya mi tam tak chuan Ṭawngkam hi thiltle liam ang mai sulnu po nu chia lo tura kan ngaya ma se ani lo i Ṭawngkam chu chi ani kati thei lo na awang mizo kan tlema ti thei kan nei lo i ti khan i thluaka beidon na chi i thelu ta ma se thil har sa tak ma po a har sa a ma se ka zir chhuak theiang i ti tlat chuan i thluak khan theina kong aron zong ngal thin voina hian i Ṭawngkam hmanga i Nuna hlotlin na ko chhuak tur le Midangte siam thatu i ni theinan Engtin nge Ṭawngkam kan hmanang ti thupui pali mangin kan zir don ani pakhat na Mahni Inbiak Dan thil engkim hi nang Mahni Inbiak Dan atangin a in tan ani sap tongin self talk anti a khovela Ṭawngkam thiltithei ber chu kei chu I am ti hi ani he thu i soizo a i thil zeptel nge thin khan i nihna identity asiam thin kan thalai te zinga kei chu ka thiam ve lo kei chu mi chung ko harsa kan ni a kei chu ka van dwai bik ti Ṭawngkam mang kan va tam em he Ṭawngkam i man rual hian i bei ve ngai na work ethic zong kha i that ngal vek ani lo cham na kha i in bel hlena malam pan turin mani i in thiam chop ti na ani hei hi critical thinking kalmang nen a in ang lo hle voina paisa ka nei lo ti le mire thei ka ni ti hi a in ang lo paisa nei lo chu hun rei lo te atana thil thleng ani a mire thei ka ni ti ero chu i nihna anga i pom thlat na ani voina tang chuan i chung rila i inbiak dan hi thlak ro katlai to lutuk ti ain tun hi tan hun thaber ani ti in i inbiang chu kan Ṭawngkam manga kan theina kan hon tan dan chu ani pahni na Midangte Nuna i Ṭawngkam Nghawng dan mani kan inbiak dan kan soi zawa tuna chuan kan Ṭawngkam min midang a Nghawng dan kan soi le ang Mohammed Qahtani thu soi tha em mai chu hetiang hi ani ifapa in banga milem aran ziak rang noya i thin rim lu tuk khan mola enga tinge i ziaran veka ti in ivin shep thei ma che chu tianga ivin maiin boite enge i zia ti in zot ta zok la ifapa khan phur takin kapa ilem ka ziak ani hi atile hlau thei che ani i Ṭawngkam Chhuak masaber khan kha nau pangthil siam chwa theina creativity kha avo chevek theya emo a choi sang thei bawk hei hi thil tak ani zirtir tu in nau pangne na i mol lutuk engma i thiam ve ngai lawang ati fo chuan chu nau pang chu apui tling thlangin a mol len thin a chan chu kha Ṭawngkam khan a thluaka thu a petlat to ani chu tiang bokin i thian pa in zungai atuma emo nundan thazok azong ani ang atluk swal changin kati reng kha i thei chuang lawang i lak lo ti in kan Ṭawngkhum fo thin kha Ṭawngkam second ni chung leka kan phu chwa khan khami beisei na zong kha a met mit vek thei ani chu tianga soi ai chuan apoi lo thian pa voina tlumala naktu ka i thole don nya ka ring tok che ania hanti jok te kha i Ṭawngkam khan anun na aron chan him don ani i Ṭawngkam hi mi tin nan nge i mana mi ti dam nan pathum na phun noi sim le midang chan chin soi
Ṭawngkam thalo lan chhuakna lian ber pahnih chu phun nawi le mi soisel te hi an ni kan society-a hian soisel tur le phun nawi tur hi a tam khawp mai kawng a chia a sarkar kan soisela mahse ni tin i hna i thaw dawn le i eizawmna i buaipui dawna heng thil ringawta i phun nawi ani chuan i tha le i hun lutak i ti ral tina ani phun nawi hi teimakna hmel malian ber ani na ka kal angai ti ain na thaw tur ka nei hi ka van nei ti in thlak chimte tin mizo te hi inkom khom nuam ti kan ni a mahse kan ṭawngkam chuak tam tak hi midang soisel na ani fo i ngei to nga yem midang chanchin thalo le an tlin lo na i soilai khan nangma a eng in ngei hlut na value ma abel cha lo ti hi Greek mifing Socrates-a khan thil soi chwa ma in te na pathum a mang thin pakhat na hei hi thudik ngei ani ti i chiangem pahnih na he thil i soi tur hi thil tha ani em pathum na he thil hi i soi chwa awangin tangkai na a omem ti in hengte na pathum te hi kan ṭawngkam chhuaka mang ve thin ta ila chuan kan khotlang le kan mi mal nuna boina kan va pum pel hnem don em i ṭawngkam khan siam thatna a thlen don lo chuan ngoi kha a fin thlak zawk ani palina manifestation dik tak chu enge ni tuna chuan manifestation kan thil du le ngai tuana te tak taka thlentir tumna le ṭawngkam manga kan mahun kan siam thei dan kan zirang kan thlak chunga hian reticular activating system RAS an ti mai thil thlia hranna na thok thei khol poimo tak a oma he khol hi kan hmu le hriat zong zong zinga kan ta na poimo tur thlang chuak tu le kan hmu thei tura hlavawm chuak tu ani entir nan scooty thar Honda Dio rawngvar lei itum ta a i lei ma kha chuan kawngpuya Dio var atlan i mungai mia lo anga mahse lei ituma i ngei tua tak reng hnuah chuan khoya po Dio var hlir mei tlan i hmu thin ani khang Dio var te kha an lo piang chuak thut ani lo i khlak khan a hmu to wang zawk ani chutiang cha chu ani manifestation thuruk chu khovel hi a sheom na awang tia i phun noi reng chuan i khlaka khan thil chelai hlir a hmu don ani mahse kumina hian ka eizonna a ka hlawtling don tia ṭawngkam tha i chhak chhuah fowa i zia chhuah fo chuan i khlak khan i eizonna ti ma sawn theihna tur hun tha kha a ron zawng ngal char char don ani mahse hei hi shreng ro ṭawngkam positive i phu chhuah rwalin chetlak na action le teimak na atel tur ani hlawtlin na ka hmu don ti chung si a chhundar som pahnih thleng i mut chuan i ṭawngkam kha dot mai ani ṭawngkam tha le narim tak thaw i chawpawlh chia khan i nuna hlawtlin na chu dan rual lovin a ron in lar don ani ole voin hian kan ṭawngkam chhuak thiltihtheihzia kan zirta a hei hi dawi ani lova psychology le kan thlak RAS ne nai in zom tlat kan mi mal nuna hlawtlin na min thlen tu tur ani zawk Mohammed Qahtani a thuvon kha han ngei tua non le teu i ṭawngkam chuan mi beiseina a siam theia mi theina sang bera a hlangkai theia mahse i ṭawngkam bokin mi awachawin ati chevek thei bok ni e i ṭawngkam chuak hian sumdawn na lian tak adin theia chutiang bokin i ka vek hian chhungkwa po ati che thei ani a tawp nan he audiobook ngai thatu zong zong te hi chawna lian tak ka pe du cheu ani voin atang hian ni sari chung chia kar khat chung engma phun noi lo le midang chanchin chia soi mia lawa om turin infia chin te o i hna emo midang hna po ni se ṭawngkam tha le thil tha chau soi chwa tum ro i thinrim don apyang in thok han lawang bangla thinrim ṭawngkam ain thil thalam chau soi chuak ro chumi kar khat liam hnuah chuan i nun a hlimzia le i hna a po ma i sawn zia i mu chuak nge yang i ṭawngkam chu i theihna ani a i lo mang tangkai thin don nia in zawa in hlawtlin na ka du sak a cheu video to thlenga i lo thlir awangin kan lo me like le comment ba ka lo subscribe thei min lo la kan video le peka kan in mu le don nia ni man nuam vek ule